Kum 1969 February ni nga ah khan US a mihring cheng zat chu makta duai 200 an tling. Kum 1989 Kareem Abdul-Jabbar chu NBA player zinga point sing thum sang riat score thei hmasa ber a ni. Kum 1994 Baron Beckwith chu US a civil rights hruaitu Medgar Evers a kum 30 chuang kalta a thana man a ni a, dam chhunga lungin tang tura ti niin kum 7 hnuah tanina hian a thi a ni. Kum 1996 thlai an chin ti danglam chu a voi khatna tan Britain a zawrh chu a ni. Kum 1960 computer hacker te chuan New York a Federal Reserve Bank atangin dollar tuk le dingon khat ruk chuan tuma an thil zia sual atangin man chuan ni a, dollar makta duai somriat pakhat vel an ru chuak man tho a ni. Moza hi a ui em tia lo hnim chen chi pawh ni lo. China mi pakhat a hmingan puan zar lo hi damdawiin ah dalu ni a, chuap lam natna vang a ni. He natna vei chhan hi chu eng dang vang ni lovin a moza ui a hnim hrat em vang a ni. Report in a tarlan dan chuan hepa hi Fujian province a cheng a ni a, zinga hnathawhna ah a moza bun hi tlai lamah a ui em tih hi a hnim kher zel a. A ui dawn tih hre reng chungin minute rei vak lo chu a hnim ngei ngei thin a ni. He a thil chin dan changkang lo tak hi a hriselna in a lo ngeih vak lo. A moza a fungus chu a chuap ah hian a lut thla a, chutah chuan an inthlah punga chuap natna a rawn thlen ta a ni. Damdawiin a dah lu nih hian doctor te chuan x-ray hmangin an lo en dik vat a, a rang thei ang berin a chuap hi enkawl nghal tur a ni an ti zui bawk a ni. Doctor te chuan he natna hi moza a hnim thin vang a ni tih an nem nghet a, amaherawh chu hetianga chuap natna kai hi sawi tur an la hre lo thung a ni. Ke ngaisang leh lawm ho, foot fetish ho hian an ke hi social media lamah an rawn pho chhuak awl lo va, mahse moza uih lawm tlat hi chu hepa lo hi chu an tam vak lo mai thei a ni. Moza lawm ve hrim hrim erawh hi chu US ah khuan mi pakhat a lo awm tawh a, tleirawl pakhat chu a moza bun thlan tawh dah khawm a, man to taka lei sak a inhuam thu a lo hrilh tawh a. Hepa hian a hnim ve kher zel em tih erawh chu hriat a ni lo thung. Moza uih hnim vung vung thin tan natna kai thei a ni a, sim nghal chi a ni e. Mithiam ten tawpna dar an siam a, a hmingah Doomsday Clock kan ti a. Khawvel dinhmun thlirin a chhiat thei dan tur kawng hrang hranga tein he sana hi herh mil thin a ni a. Khawvel chhiat hun tur chu zanlai dar 12 anga lantir a ni. Tun hnaiah he sana hi herh mil leh a ni ta a, tawpna dar hi minute hnih chauhin a ri tawh lo a ni. Khawvelah nuclear ral thuam a pung zel a, mihring suat mangna tur khawp hi chu khawvel hian a inchhawp daih tawh a ni. Chu bakah chuan sik leh sa danglam zel avangin chhiatna a thleng ur ur reng bawk a. California chu kum 2018 khan khawlum avangin a lo kang chiam tawh a nih kha. Chhim tawp leh hmar tawp vur te an tui ral a, tuifinriat chim chin a sang zel bawk a. Sik leh sa a mumal lo zel bawk. Heng zawng zawng ngaihtuah hian mithiam te chuan Doomsday Clock hi dar 11 leh minute 58 an kawh tir a. Zanlai chu mihring kan mang pukna tur niin minute hnih chiahin chu chu kan hlat tawh a ni. He tawpna dar hi khawvela mihring awm zel dan tur thlirin scientist leh mithiam dangte chuan an vawng a. Kan awm dan tur ngaihtuah hian khawvel hi rei tak a dam an ring lem lo tihna a ni. Sana hi herhtlai theih a ni thung a, mahse mithiamte chuan herhtlaina chhan tur hi tun dinhmunah chuan an hre lo a ni. Khawvel hi a ngel nghet tawh lo va, awng rawp thut thei dinhmunah a ding mek a ni, an ti zawk a. Herhtlai tur chuan ram hrang hrangin hmachhawp lian tak an neih thu an sawi tel bawk a ni. Doomsday Clock hi kum 2018 a an her atangin hnung tawlh lovin a la awm ta ngar ngar bawk a. Mithiamte chuan mi nawlpuiin khawvel hi chenna tlak loh lama pan bakah a him lo tih hi an ngaihtuah duh loh rei poh leh chu chhiatna chu kan pawt hnai tial tial a ni, an ti a. Tawpna dar ri mai theia ding hi haider chi a nih loh thu an uar hle bawk a ni. Hmeichhe naupang lo lim thin arpa chu police station ah hruai a ni. He thil thlenna hi inrinsiak ta ila, India ni ring kan tam viau mai thei. India hi chu kawng hrang hrangah kan lo chang che ve em a lo ni. He ar hi Madhya Pradesh-a Shivpuri khua Police Station-ah hruai a ni a. A lo lim thin hmeichhe naupang nu hian complaint a theh luh hnuah Police te chuan arpa hi an ko a, a neitupa leh a nupuiin an rawn pawm lut a ni. Hmeichhe naupang nu Poonam Kusawa i sawi dan chuan he arpa hian a fanu hi a lo sual ziah a, a fanu hian pem a rawn haw pui ziah bawk a ni. Arpa hi khung bet tura a neitute a tih pawhin awmzia a nei thei chuang lo va, chuvangin complaint hi police hnenah hian a theh lut ta a ni. Ar neitute hian fa an nei lo va, he arpa hi fa anga an en hi a lo ni awm a, chuvanga chhuah zalen leh khung bet duh lo chu an ni. Police station-a an chhungkua a an inlan tum hian he arpa hi an man dawn a nih chuan a aia zel bang zut an inhuam thu te an sawi luam a ni awm e. Police station-ah hian an buaina hi chin fel a ni ta thung a, arpa hi an man lo va, a neitute hi a aia lung in an tan a ngai dawn lo bawk a, inremna neiin an vai hian an haw leh a ni. India hi chu ran lamah hian kan strict ve hrim hrim bawk niin a lang a, kum 2017 khan huana thlai a neih avangin sabengtung pali chu lung inah khung an lo ni tawh bawk a ni. Kum 2019 January thla khan mipa naupang kum thum mi chu ramhnuaiah ni hnih chhung a bo va, savawm nen an lo awm dun. He naupang Casey Hathaway hi North Carolina-a Keiton bulah amah zawngtute chuan January ni 28 khan an hmu a, ni hnih chhung a bo hman a ni. Ani, Brianna Hathaway-i hnena a hrilh a sawi chhawn leh danin Casey hi ramhnuaiah hian a awm chhungin malin a awm lo thung a, savawmin a awmpui thin a, thian ang maia an awm bakah he savawm hian a veng thin niin a sawi a ni. Savawm hi sahel ei chi an nih avang leh mihring pawh bei mai thin an nih avangin an hlauhawm hle a, he naupang a awmpui a, a tina miah lo hi Casey a sawi dan takah Pathianin a rawn tirh a nih angin thil mak tih bak chu han hrilhfiah vak ngaihna a awm lo a ni. North Carolina hi savawm dum chi awmna a ni a, savawm hi fit ruka sang te an ni thei hlawm a. Savawmin Casey-a a awmpui theihna remchang hi awm mah se, savawm leh mihring inthian thu hi a tak tak sawi tur a awm meuh lo thung a, tuna mi pawh hian hei vang hian mak tih a hlawh a ni. An va hmuh chhuahna hi a bona atanga mel chanve vel a ni a, hling karah tangin tanpuitu a auhthawmah amah zawngtute hian a awmna hi an hre ta a ni. A bo lai hi khawvawh hun lai tak a ni leh nghal a, Casey hian thawmhnaw lum lam a inbel mang lo a, heti chung hian doctor ten an endik chuan that lohna engmah a nei lo tih an hmu chhuak a ni. Damdawiinah hian zan khat riah tir a nih hnuah in lamah haw tir leh nghal a ni. Nu hovin hlawh nei miah lova an hnathawh hi sumah chantir ta ila, kum khatah dollar trillion 10 chuang an thawk chhuak. An thasen hi khawvela company hausa ber Apple-in kum khata an sum lak luaiin a let 43-in a sang zawk niin zirchian a neitu Oxfam chuan an tarlang a ni. Nu ho hian inchhung enkawl an hna a, fate buaipui te, intifai, insuk leh rawngbâwl te thlengin henga an thasen hi suma chantir a ralah chuan a tam hle tihna a ni. India bikah chuan hlawh nei lova nu ten inchhung leh fa enkawl kawnga tha an sen hi ram pum sum deh chhuah, gross domestic product, atanga chhutin 3% a tling hial a ni. Khawpuiah nu te hian nitin minute 312 chu chaw rualin hlawh an neih lohna hian an che chhuak a, thingtlangah chuan minute 291 a ni ve thung. Inchhung leh fate enkawlah hian mipa hi kan lak tlak vak loh. Khawpuiah chuan minute 29 vel hun kan hmang a, thingtlang lamah chuan minute 32 vel a lo ni ve thung a. Hlawh nei lova chetah chuan hmeichhia hi tluk lo tak kan ni. Hlawh neia thaw kawnga erawh hmeichhia te hian a duhawm lo zawngin mipa hi min tluk lo hle bawk a. Chaw rualin India ramah chuan hmeichhe hlawh hi mipa hlawh aiin a tlem fe zawk a ni. Mi hausa 19% thlan chhuah hmeichhia chu pakua chauh an lang pha bawk a. Mipa leh hmeichhe sum lak luh inthlauh kawngah hian India hi 800-na kan ni a, China leh Bangladesh pawh kan tluk pha lo bawk a ni. Zirna lamah pawh sum awm loh chuan a tuartu hmasa ber chu hmeichhia an ni a, school an chawl nghal hmak zel. Healthcare that lohna hmunah chuan damlo buaipuitu ber chu hmeichhia an ni ta zel bawk. Hmeichhe hna chu inchhung enkawl a ni a, sum thawh chhuahna hna chu chumi dawtah chuan dah a ni tih hi mipui nawlpui ngaihdan a ni tih Oxfam in an zirchianna hian hmuh chhuah a ni a, Mizoram hi kan ni ve chi em tih phei chu sawi awm lem lo thung a ni.